rai che aboral tha he thil hi Mizoram thingtlang kho pakhada thil thengania veng le khuero kan soilang lo mayang keini khuwa hi thingtlang ka ti to kha kan khuwa hian injani vel ba kanom mi ulova ma se khoi lungrun takan nia kan khuwa hi ate tanga in mi cheng te po kanin po ema a kho che vela po hian huai le rau tia han soi tur po aum ngai mi ulo ma se chu tiang ring chu alo nu thei big lo mai barma lama kan zo na thla ku nau ti to mayang anu pa chuan kan khuwa chuan an lo pe ma an felin an tai ma sia khotla nga ni se anin hmangem ema ma se an ni chuan Christian na kha an re thiam lu tuk lova anu pa khan fel takan ni Christian na kha an do lem lova an mani that khan an thave tok mai ani an pa chuan an nu jok sui kha adua theim ema mizo chong te kha an thiam ve soi to mishing na po fel takan ni in ka ria an pa kha thingzain e zong thina khotla mi puite pon an ngai na in na thoka chhor kha an chak ka timaya among azangin a chhor tu te thua nial ngai lowa mizo tlangwal mani to ka thudu ve takai kha chuan an lo du zo te lo ni thei to ka chung ko ta na thola chun hoi khat chu an nu chu naw pai thua soi chu khotlang chuan kan lompui ni ber maya ani le ni lawang khan a hlim em maya khotlang mi pui po khan kan lompui ve hle chuan ka ria hun le ni te kal zela an no te pai po alien ve to khop mai thanga na an mangvel mekin ka ria an nu chu ein soi sel ta po maya kan khuwa chun nu huani oma naw char thiam tak mai ania kan khuwa sen chin to phot hi chu a chhar te ubek ti la kan soi sual om lo ve piwani ne na po chuan an va entir ve nge ya heta tang hian khotlang soi kai ta hat mai renga piwani chuan han ta vela ano te chu alo lian reu phian maya a ke te a kut te chu a lian thae a ti zela ma se no te lu omang kha arin zon thiam ta de lo mai ni chu han soi dot kha nuam lawan tiang ti kha lau sia khopui lama inen tir teu ati taringot mai ni ome ma se an chung kwa kha chuan an thei mai big silawa an pain na thok ve ni maya an nu la rai puar alo ni to bok nen ngai thalo de chuan hota nia veya tharal ve zel boka thakua alo tling ve ta ring mai zan kha chu sui chu naw chu ave tatlat maya arang theyang berin piwani chu anjuk kowa piwani tong kamang hian da tamaila khami zan kha ma khop mai zan tira tang min mol tu tat maya kamu thei reng lo iti mai teang jing lamani to ome da thum bor vel ni tain ka ria kan kong khar chu an ron soi to dot maya kaminga min ko pain pisuin naw ve an ron tia ka thowata kongka ka honga kalau kaldo ne katia aruk tak chuan min mol tu om ka ti mai ka si de chu lain ka kalta lom anin ka thlen ma rengin ka hnunga chuan min zui tu anom towa kalkonga ka kallai hian kong chakle kong thanga hian mishing phun recep sep hi om thin bok nen ka si de ta ka han chun point engma mu turam bok si lo mak ka tiril ru angreng khop mai anin ka han thleng chu anin banga te chuan sa khodang piang na ti hria reng hi aloin tar dul maya naw be mek mutna la chu milim hlum manga siam ma aloni kher mai bok nen pizai kan kho naw chhar ve thin tho hi oma engma soina hun om hek lo le sui chu kan boi pui ngal ani ber maya no te chu aron chuak lok theilo le ngal ave rei khop maya pizai kha chuan a hnai thangam de lo maya aruk tak chuan makati ang reng khop maya ma se mizo tlom ngai na hi alo moye maya kan chak wang te kan hlo wang te ni lovin tlom ngai na wangin kan ti thina chuta theito pin kan boi puya no te chu aluaron langta mak takani naw hi ka chhar tam ve to hle maya khatiang ema no te lu te kha ka mu ngai po kala shelo no te chu alua kan chel wata
muang changin po chuak an tum chu chunglam tang chuan lo pot tu nom ve ta tlat mai ka ngai bela moni o ka ti rum mai chutiang chuan tum thum vel chu kan pota ma se chunglam tang chuan an lo pot ve tlat mai ni chu mak ka ti viu maya ka soi chuak lem lowa no te chu ka zumel kher pe ka mak takani no te chuan mit meng sen rum mai hian milo mel chho ve khur mai ni chu pizai milo puite ka ti tok maya pizai ron kal chuan engma chu tiangin amit meng chu om le to si lo ul sam tak chuan kan pat chuak ve mai boka no te lu le taksa kha ain tiat lo lu lai lu to ka a sil hai thla khop mai no te po thisai ne lo pianga no te nu la chu a boi zui le tamaya a mel tang khan a chaw melim ema a no te ro kan mu tir du lowa a ril ro na don lu to kha zoi muang chuan a mai mi chinga a chat thla chu ani zui tamai bok a sil hai thak nge maya kan thei to kan chhuwa kan han aw wak waka aron har ta lo reng reng ani naw hi ka chhar tam ve to hleya hetiang ang hi chu kala tong ngai bik lowa tin keima chu khamjana khan ka bing deu muk muk mai ka in shria ka zoom thei bik lo ka trapa kaw chul mai boka amar ka de lai nom to si lo thinom khobeng te local kho main pizai chu no te chu aboral ta thowa hetianga mi ten anron hu chuan a thalo wang ti no te chu puanin kan tuama anu bula mel lang lovin kan mutir veya anu rei po ni lo bang midang an lo tlan lu ta ka sil hai le kain thiam no lu tu chu kan Thiltawnte reng reng kha ka hre chang to lo ka trap zoi zoi mai ni ti chuan pi soi chu khotlang nin an phuma an pa hle hle kha a khongai thla ka atan chhun le zan hi om zia om talawani ber mai ingtiklai pon thlan mual ma kalani ta ber maya pizai chuan in thiam lo du su kan thei to kan chhuwa lom ambak chu pathian kutani to lom tin min ne ve boka mak deuh mai chu asar hulai khan thom ria duro point ka hrelowa ma se in riak te an han trin chi kha aron huai sar ta tlat hian ka hria in riak te anin pu chuak vel ta mo tia tang khan kan khuwa chuan thom ngai nom lo hria duro om chhun zom ta an thenom pa pure ma hian atong ma sa bero me pure ma hi lo thlo riak thina kar tlona riak chuak thina niya asayang hian soitama ila kar tlonin lo thlawin ram lama kariak thina in rin nia ka hole mai thin kan chang chia deuwangin keimain kariak le maya pisui boral vel na po la rei lo ma se lo thlo kan tu le ma bangariak lut kania kar ti ra chuan kariak lut maya karia lu jana tang hian min tibuai tu ka tong ngal ta zat mai zan khatna chuan ka tham chu mihring hian an kal hol ni mai hian ka hria engma ngai that lo na le han lo na ka nei hran lowa atuk zan thole zana ni chu a thom siam po aron dang ta deu ka tham chaklam deu tang hian me chia phun deu se se thom ka hre thina engma soi ka hre thei bok si lo karil ru te te chuan rin dan chu ka neya ma se adam lai pon nu fel le tai ma tak kha niya amishing machine na tangpon mi fel takania wangin karil ru chu kati pau khau lui ve maya baka minti boy zong engtin ma om lo bok nen akho har thak lem lo hi kati ve maya nilai nia lo ka thlo le chu ka baw lama tang hian ni ma in ka hria no te han trap deu ngak ngak ka hria kan thlir thin engma mu tu reng reng om bok si lo hemi tum hian voi li do na baw lam chu ka ba fia nge nge ni ma se engma mu tu rom si lo wa amak kati ta viau mai ka beng chheria chuan ka puliam ve ta maya ka ngai to zui tu lem lo wa zana eirel ka siama engma boina ka tong lem lo zanria ke kham chu ti tu rem em om si lo wa kamuta ngal chu ni maya thom ngai nom lo tak ka hriat chhun zom le ta ka baw lam tang chon no te chu aron trap le ta roi mai ngoi reng chuan ka ngai thla amak chu ka ti ve viau wa kain ti pachang lui zela no te trap mai ni lovin nutling lung che ta ka trap hian aron zui ngal zat mai boka ka thawa chuan min man deuh tlat le ngala
kamumeng karamai heti hun hi dar som chho bor vel hani to ome chu tabri chuan ka thlam nam chu aron pan chiang mai eng tin nge ka tiango tin karil ru chu ka senga ma se lo ma chon tok mai lo chu ti ngai na ka hre tangang lo wa aron tap phei zela ka thlam bul lu ka chuan an ron tap ta hliam hliam maya an tra chu chuak nga ni yang tin ka ngai thla tok mai trap thom chuan min kian san mai ta hau lo ka thlam chu an kal huala orol top top hian an trap ka ti mai no te onen nutling onen mang an thak tak chu ni chu tianga an tra mai chu du tok lovin thlam kai tren chu rap tu om ti hria takin ari thiap thiapa noi rengin kong khar lam kamel tok mai thlam kai trena chuan atei le ta sek mai muang changin ka thlam kong khar chu aron nem tol tamai ni chu kong khar kha ka kal thabiau khan ka hre sia ma seol sam takin aron nem tol thei lat bok sia mak takani ngoi renga lo en kani boka kong khar tang chuan me che pakhat hi ron dak ta de maya ilamu lawani mo tin o cher chuai hian aron tong tamaya ano te ni om tak churan pom lut boka ka thlama chuan no te chu oi tamai an ring chiat zia mai chuwa anui thang de ngur ka ti maya chu tianga anin oi chu no te po atap bang ta ngoi rengin pon nama an chuak lea wawalam khan pan ni main ka hria ka hlau ta kher maya ashinga shana moem chu kain be seilo te reng nen zan khuain kamu theilo wa jinglama reilo te ka ching sek ni turani ho mai ka tuma ma se lo tho tu la chu ka zo ve tre to bok nen zan ni khadria bak angai to big don lovin ka hria kain ti pachang sham shama chulama chuan chaw chung chungin ka thlau lui le ta chumini chu zan kamu lo bok nen ka chaw nge maya tluang takin ka thoka engma tibuai tu po ka nei lo hemi zana po hian min tibuai tu anom lo wa atu ka chuan ka in thlau zawa muang changin ingrin nia ka ho maya nge tin zan chu ka riak le ta ni ma se kham zan khan ka thil ton tur kha shelok ni langjong ka riak lo chiang mu tang le chutia kamule ta chu no te hanui ri hak hak thom chu ka hrile ta inge lo thleng le don tiaril ru ka lo siam lai chuan ka thlam kong khar chu na tak mai hian arun the hong taluk maya ka phuna salu tuk chu ka thu chuak hlol maya no te lu te em mai ma se atak sa lian deuh mai hi arun dak le ta heu mai ni chu ka tre thot maya no te chu ron wak lu ta banga te khan awak zot zot le ngal min enkar maya amit meng chu asan rum maya anui ker kereng chuan ka shebok kamut nalama aron waka minanang kelkol maya horo aron ti tamai ni chu keima chu kamar ot hian ka hria ache zia kalo en reng lai chuan thlam lu kalama chuan athom chu aronom le ta kanin le chu mei chia samtlan nuang mai thisen kai deuh nuang mai hi thlam ko ta chu na lo ding reng chu lo ni horo aron ti lea pona ka chuak ngam bok si lo horo min ti bok nen ka chi ai na satamaya no te thlama ka wa kwal zat zat chuan zo em mai hian min la lok maya pona min pai chuak tamai ni chu enge monile ka thlama nia ka sakna bo intel ve lo wa enga ange ngam pa chu inon chhuwa viu le tin kalut ve le tangat maya ka ke ton tona hian kutwot em mai hian min chela ka thlama chuan min hnu kwal tamai ni chu ka hnung zang te chu apil vek hian ka hria pona min pai chuak leya iron lut lemo I holo wani chuan I thi to ang min ti le ta kein ti pachang ngam ta thlot lowa ho zai ka rel ta ni tloma han lak viau thei po ni lo ka hne lo lulai e mani tin karil ru ka siama thlan muala ka kallain pisui thlana chuan meichia korwar ha kong thanglam hueno te lo oi ka muwa ngoi reng ka kalpela multhi chu ding thadu khop mai I ho chu thae tin zaim e mai hiamin ni soile tangala tlan hlirin karon tlan ho tin purema hian a thian tha pusi kabula asoini ome pisui hi khotlanga po hoi sar viu maya a pasal point mangai viu ma se a hlau hle ni turani
Christiana te a impact pha hiang renga chhun khoin lai pon nu nau te chu daya thingphur ngam po anom lowa lo lama phei chuan pachang meu po an riak ngam lowa ni bere an pa ton hi kan tar lang ve lenge khatia in riak an pu chhuwa ta ka khan akhwar thla khop maya zana te keima in kanu thana te ka kala zan khachu ruat la cher cher maya ka kal lui ta thoba thanmual chu chumin alo bo deuh chuk maya mak tak main keima hian hlauna om ringot maya ma se enga ma ngai du lovin kanu thanlam chu ka pan zela ral khadrang hian kanu thana chuan mi pakhat lo ding chu ka hmuwa tunge moni chu le tin ka kal hnai zela apumru kan mu chu kanu pumru ang ka ti kher maya tunge ni khata khan ngai ti kan ti win thak maya ka thu soi chu hriang ponom lo ka huai sen na zong som khomin kan koi her tapok mai ni kha kanu pui ngei kha chu ni ma se amak khop mai no te mel chem e mai hi poma ka mu lai ngei chon sa e mai hian na sa takin min nui soa min chiat khumbok ani mel mul mai kha ka mi thla hena cham reng turin ka du lova ke chu ka har chuak thut maya ka thei to pachakin kholam panin karon tlana nui thom chuan min ken san chuang reng lo ka ding le ka vei ka chung zona te chuan nui chur maya kan nu kha mangai viau bin ngai viau mai la khatiang a tharau sualin ama ang maya lemaron changkha karil ru hina top theilowa khodaya in lo lan theina masabera katlan lu ta engma ka soi theilo atuk zinga ina ka hoa ka pathian biak thin nena theito pin kain thoya ma se omji om holowa zana ke main kamuwa kongkhar kalna tlari rak chu ka hria kan meng chu kan nu chon na em a hian milo bikur mai ni chu othum le cherem e mai hian kabulai lokal ve turani aron ti tamai ka soka min re ka kan pathian hena kanin thoi lai khan tharau sual laka in ve na tura ka siam kabana ka bun la sen po khan omzia nei ta hlek lo mai Christian te pathian isu Christa min kalsan ro kan ti mai chu aleng lop ni mai hian ka hria thinrim em mel chung hian karon kal lenga tia ka mulai ngei chuan atham ral zui ta ni chu ka hlau tuk chuan ka thenam te chu ka kai tho to pa anin lama kariak ta top mayani atuka kausanu pa ho zong ka mukim veka Christian in pe ka du tho ka hrila ka ming po anziak lut nge hedurang hi chuan a hringa hranin ka tong tangai lo ma se thom ne mi hring tia ta na moi lo thil hi chu ka tong nual tho ke mai zana mun la tak taka ka kalngam talowa ram hnuai po ni se ka kalngam to lo hrim min thlir tlatu om ni ber hian ka hria Christian ka impact nuwa na sa takin Bible te ka chiara a zong pathian hena ka in hna na zan khat ke main kan riak le chu zan naya bok thomin min ti har le ta kan meng chu khan chuka chon kan upui ngei mai khan milo nui le ta bur mai ka mi hring na chuan ka hlau khop maya ma se isu nei tu tan engma hlau om lo ve ka in ti ve thei tlat mai khuma tanga tho chuakin isu Christa min kalbo san ro kan ti ve ta pi mai chu min en reng chungin alan dan chu ain thak dang lama kan upui ngei kha hanita ofiazet mai hian nang chuan kong dik min zo san ta mo ka pasal du tak ka mangai lutuk che sin kong dik chau zuang che tina tham ral zui ta ni karil ru ha khoi kher maya tun thleng hian pathian hena kan upui tan kaladil thina kadam chung nun zong hi pathian hena ka hna na pathian rong ka bol man lawang ti mol hi ka hlau berani tina soi kanau thlain min ron tlo bai zuala kumsang ni som pani khania zora male siam te bolaya niya ke ngei po kan vengin mi bo zon na kan tho chua wangin ka tel vea zana kan hoa in ka thlen chuan kan mi bo te bo dan vel ngai tua cheta hun ka man lai chuan mu chuak chuan miron zem tran ta ka ham ta bai maya ol samzat le thamuang zet chuan ka mo hil ta zinglam dan ni vel ni ta in ka hria ka chiang ta chi alo min mol tu chom tlat maya kamutui lai chu ka har zok mai
ka hlawa ka doi wang po ni san lovin thim hnuaiah hian kamu thei mi alova light pa ngai pakhat ka chhia kamu tui lai min ti har tu omang mai ka har zok mai chu angai na ka hrelo khop mai ka zun te lo chuak ve bok nen zun ram thiar tur chun ka tho chuaka ka zung zo bathroom a mai kan phi lai chuan ka phi zowa dar thalanga kan nen tur chu ka hnung lama hian engemoni phewoi chu ka muman nunglam chu ka hoiwata en fiatum chuan bathroom atang chuan ka chuak thuaya engma ka ba mu chuang lo chu tianga engemoni mol tu ne mu thatle mai tuma ka rizai ka hlima ka kale lam ka tholu lai tak chuan ka mit sir hian ka khum pia lo ka tuk berdar tharang ponlam tang chuan milo bi tharing tu omni hian ka ba mu zuai maya arang lu tuka ka ba hoi phele chu ka tuk ber ponlama hian mei chesam a chhon mo lam leng siau te chu ka ba mu manani arangin ka thole ta ka tuk ber chu ka ba hong le khera engma chu ka ba mu le ta chuang lo wani makti zet le lu thak lo pui mei hiat nau nau pa chuan tuk ber chu ka khara khumlam chu ka pan le nak nak mai khuma chuan khumlu lam ngeng chuan ka thumuwa engemoni ka ngai tu neu neu lai chuan kum khat liam ta ka u chi mei chia accident awanga boral ta chuan ofia le velfai zet mai hian boya atiri ka ria chuo ka ria chuan ka thla ti mon ai main ka thawa man tlat maya lona chuan ka khata min ko na chan chu khoilama ngai thatu ten mi pa ve si milo ti pal inom theya ma se ka thawa aman tlat maya ka hlau tuk chu ka thowata room atanga tlan chua ka tum chu ka hong thei ta reng lo ka in ring lo lai tak mai chuan ka dara hian kudbot tak mai hian a tha min miron thama ka hlau tuk chu ka phili buai vek mai room kong khar chu ka hong thei mai bok si lo ka tlo ta bur maya room kong ka tlo voi thomna chuan ka sam nung lampang tukhum lampang chu thau suau khop chuan kulbot le hitnem nuak mai chuan ka ngonga chuan ron tham le ta ka hlau khop maya ka chung tela an har thei der si lo kamang ang chuan hetiang zong he chu min ti boi lo te ka ti tok maya room kong ka chu voi khat kan chum le dok maya ka khor ta hlok maya mitui nen thlan fi min bual len ka room chhuata chuan ka thluta tok mai ka tluk rual chuan ka u nge mai chu korpor de ha samsele thur bim bem tak mai chuan milo thlireng mai chu chiang lo de chuan ka han mu phe voi maya ka mula chuan muang chang chunaral tari ri mai ani inok lum thla sang bai siam kima kan venga hian thakhat liam ta khan mipa rol thar kumsom ni mi lekhi abian nu ne na anin ti thiam lo wangin in ok luma aino hlum zana te khan ar chu an aina sani ome an lo she for maya ke ro chuan kalo shele pek lova herol thar ino hluma tanga thakhat nuwa hian athla ran tho ama an muwa athom te an ria thin thu te hi rol thar ho kan ti na tangin ka shele zau thina an hlau thin khop maya ahun lai ka chuan zana leng rei ngam lo te po anom nuan ani ome ma se achung te hriata soya puan zar wa kata ni ro chuan an du lem lova a chan chu anu khan atuan na e maya anu hriata phei chuan an soi du thin lova zan kha chu veng danga nulari min ka bike chuan ka chuwa ka holam chu zandar som pakhat vel hari to ome kei hetiang sang le huailam hi awom tak tak ring lo mi kania enga tan wa ka ngai ve heklova kan veng ton tir in om vak lo na lai vela chun ka bike chu kan pak tha sau sawa kanula rim na ka ti ngam lo ka zupai thlem in tur chu ka phor chuwa ka kong thlang lam street light ina ain phak lo chin cholbuk ni si chome zorna tan rem chang de ni box si thlam tia turom vela an saka chuan ka kala ka zupai chu ka in ta ni he cholbuk thlang hi kor ruwa mania zana phei chuan a bo ruwa khi wod de war thina ka chak lampo thing munala niya
uipum tiat tiat thing chu ading niar khup mai bok chu tianga thamung takle midang mit mei ven turam lo na zu kanin lai chuan khoilai tang hian nge moni chiang zet mai hian kaming pum chuan miran ko ta lo mai le kazu in lai po ka da tha khoilai tang min ko nge ti hriat tuma hoi ha ha pa chuan kalo ei ve lo mai bok ma se min chon tu reng chu anom zui ta lo are hian are tlok mai ni chutia kazu in zo ka tho ka bike park na lama ka kal le lai chuan angai te bok chuan hnung lama tang chuan min ko ri ka hrele ta arang de hnung lam hoi pa chuan eya tunge ni kalo tia ma se min chang tu reng chu anom le ta chuang lo achang hi chuan helai mun hi athima wang hian rol thar hok lak ho anom kho mai ba ka dam doi ti ho tan po om na rem chang takani shima ka thutna nu ve la phe chuan syringe engi moza mu tur om for mai bok khoye molai ka mu lo na tura chumi ho tom chuan min ko wanga miron fia mai tura ka ngaya enga ta ne wa ka ngai lo bani kauk sak te chiam lo bok ka bike bul ka thlenga kaip te tanga bike chabi kalak chualai tak chuan angai te bok chuan fia fel fai de mai chuan usiam kim min ti tu chu ka hrele ta tlat mai le aba han ni nom zo zai take voi thum lai chu meron auta ani nom ta khop maya voi thum lai ni to tunge ni lo chuak te nang niang rol thar mai na khatianga in fiam tur ka ni love ka nek shik mai tur chawasin tia ba pong tin de chuan kang bul mai chu tiang ka ti ta ka chuan ka ma zon lam ni vel chaba hian mi pa rol thar ti sa chen ha hi lelam bingur chung hin lo ding reng maya alo kal lai po ka session lo eng ti tia khalai mun lo om ngot nge ni reng ka hre thiam bik lo pa makka tin ka bang bo hle maya ka pan na ya andara bon tum chuan ka ban kan le kang chu ani chun rang zet mai hin lo bai thla ka thin churim ve ta tlat mai ka kut ka hum ruwa nek pop mai tuma kanin tin tu lai chuan aron hoi chuak ta thlama sa maya tlangwali nok hlum nge mai chu mihring dam lai melang mai le thisen ne lo ti hria tak mai hian vundang war lap mai chuan chiang zet mai hian kalamaron hoya min en kiau mai ni chu kaphuna salu tuk chu hnung lama chon ka kat nok maya min en kiau chung chuan usiam kim milo phur ve te aron ti mai chu ka trim sung thai ka bai kom na lam chu ke khole sai hlak chung chuan ka pana ka cha bi lawin wa sa chu kut khur hlak chung chuan ka tinung thuaya tlan chua mai ka tum chu rol thar thla chuan usiam kim thil hril du cha kan esin hatia ma se ka tha khorin keima khan ka hlawna sa to lutuk box sia ngai sak manin ka khosa talowani tlan chua san mai kha ka du to arang chuan ka bai ka chuan theilovin ka chuanga ka phit chuak ta wang mai ni kha a hoi hian ka hoilet le ta lo hrimani min ron vom ni kum mai kum sang ni som ni pali ka Thiltawnte kha nia soi koi du lovila ka Thiltawnte tan hi kan soi ngal tok mai ange khuwa thalin thingtlang ma chuan kan o len lai takania khai leng le chep thang te kan kama ram lama chuan keipo ka wak chuak na savi maya ni khat chu ka thangin ni turania thangin tur chuan tu thonei khama ka chuwa ka thangpo chu ka ena thele le ram parwa te chu ka o ka thang ka in zel lai chuan ka chaklam min chel hnuai tang chuan pating rum ngal ri chu ka hria ka ngai thalo chuan chiang do jok chuan kan ngai thla chianga arum ringal ngal mai mihring wang chia ka hriat lo wang chuan ka kalsan ta thang chu ken chho zela chutia kanin chho zel po chuan ka chak deuh luka chuan aron rum ta zel maya ka ngai thalawin ka hlau deuh ta tlat mai le thang kain zo thleng chuan chu rum ri chu ka hria thang kain zo ve le a chuan in lam chu man mo tak chuan ka pan tak nga lani thang kain zo ho tuma ka kal tran chau ti a chuan lei thil hian miron vom ta ur maya
ka hlau chu ka tlan ta waka ma se fing khat vel zat chu miron zuya lei thil chuan min vom ta tho mai are ta hnuwa chuan ka chola engtin miron ti chhun jom ta bik lo ram sa ni chu ka ring chi lowa ram huai ni nge po ka ti chuang hek lo amak ka ti ma karon ta lang ve shim shimani ye kum sang kha zakwa somsari panga khani vel ta in ka shriya tripura kan ser thlum huana chuan kanu le ka pi chuan kala emle puan chu ser thlum an lo dona wang chuan huan pal luna tira chuan an da huan tlang chuan an thlen chuan an emle puan te chu aloin bang tha thlap mai an hmu chuan an hlau chuan hota kapa an hril chuan fiatum chuan a kal ta nge ya tin a hmuna thlen chuan engma hmu po nei si lo ho tumina in siama thui po kalma chuan savasha mak tak mai chu a hreta tlat mai le an hoile chuan kan huan zol lai taka chuan avar hlanga in thuam sang le samsei tak mai hi ama hnung chan zong hin alo thuwa kapa chuan panhna in chempui chu phora satum chuan a ve tanta ma se a sa tak tak ma chuan tlangwal miron sa du su itana thalawang aron ti wang chuan kapa chuan bengali in kan bia ke ai pon athiamina nalim e maya chutiang chuan english le hindi pon nal le kai thiamin min chang le thosia makka tirutuk chuan sa katum le rilruk lai chuan chet po cha si lo chuan tlangwal min sa chu itana thamap lowango ati le chuan hona tur lama kain herzuya ka hoilet lea ma se chumi chu alo bo manani ati ani thubel kapa hi hindi bengali ti vel na na chu pian pui tongai pon athiama hetatang hian aram huai hi anlo om tak tak ti karing ve ta ni dot le phua chop atel lo ve mumang ka hlau chu bai lal eng sanga khiang te ka thian pa a ming hi chu ta lang lo mai la khosik pui wangin a borala amboral hnu thakat vela chuan mumang ka neya kamumanga chuan zan lo niya anin lama leng turin ka kala anin thlen ma dewa chuan ka thian pa boral to chu ka han muwa meikhu omvelang deuh chuai mai chuan ka han muwa mi pakhat lu hi lo met me ka alu me sakpa po chu meikhu zam deuh chuai hian alo bo ve deuh boka amakati hle maya chuti lai chuan anin chhunga chuan haram thim zan hi alo niya anlo zai muk mai ka thian pa boral to nia ka hriat sin tu luwe mo lo met ka mu chon makati kher maya ka hanawa iban ngai om ve kanin mukha thle maya ka ti chuan ani chu kalampan hian ron tlan thla nangzo kalom ngai om min tia amel chu mithi to mel tinung po om lo mit khor tla de ruap hian kan huwa ani chuan men koi ngel ngul hian min mu tira hei hi min vi ne chu niya min vi tu hi ka jong chuak don ani hatia min ngai tak tak ani chuan zana kongka lo hong thin la karon leng thin anga tia ke chuan e khaya ati chi nang ka ti maya kamu hi lai chu ka har zui ta mai sia ka har chhuale chun ka hlau kher mai kameng thangam lowa kabulamu ka fanu zunche po chu alam hoingam lovin ake kor ka thak sang ringot maya ka khor lo chawani e zanni thung vel chu aming rei pola po ka tangam lowa tun thleng hian zan muta han than har zun chuak zung tur poin kala zam rutla thin ka phua chopani lowa amak ka ti ma karon soi ve ni e